Isua nen voin zirlai ngai thatu zong zong te in zavain arong kan bol lali sur Krista mingin chipele vek ule tun tuma kan ngai thak tur chu tu tenge Pathian hmangaih tu ti thu pui hmangin Pathian thu kan ngai thau le don ani korin thon khat bung riat chang thum kan chiar chuan amai ro chu tu point Pathian hmangaih chuan chumi ngei chu ama hriat ani ati ni khovela piang zong zong te hi kan Pathian hian min tha chiang lutuka eng mi ziang nge kan neya enge kan du zong eng thil nge kan boi pui kan thin lung chung zong zong te kan Pathian hian amutlang veka chutiang khop chuan min tha chiang em ani ma se kan Bible hian lalpa mi hriat ti he soitlat maya chu lalpa mi hriat te chu ama hmangaih tu te anitlat mai khovela hian Pathian hung zui tu in ti Christian Pathian rongbol in ti Christian antam ema Isua minga damlo te damle thil makte te thina nom ti po chiang ani chu mi te chu Pathian mi hriat te chu ni mai om takania ma se ne si lo ni kan Bible nge hian ti hian lo soitlat mai mathai bung sari chang somni pakhata tanga somni pathum kan chiar chuan lalpa mitin zong chu van raman lut lawanga kapa wanami tu song te tui ro chan lutam chumini a chuan mitam takin lalpa imingin thu te kan soin imingin ramhoi te kan hno chuakin imingin thil maktam tak kan te thin lovem ni nati ang chumi huna chuan nang ni thil sual ti tu ka hrengai lova cheu ka hne na ta kalbo ro ti nan ni chu kala hrelang atini Christian kan ni wangte Isua minga rongbola chuak thin kan ni wangot hian Pathian mi hriat kan ni ngot lova cholnia lim taka biakina kan zai kan lam wangte Pathian hmangaih tu Pathian mi hriat kan ni tina ni ngot lo Pathian hmangaih tu te Pathian mi hriat chu ni a ani chuan Pathian kan hmangaih na chu nge ni ta ang an lima an lama an halirui ring wangte ti dam rongbol na ne na ron tho chu wangte an felvio le zai dam wangte an thil phal ma wangte hian Pathian hmangaih tu an ni tina ni ngot lova Pathian hmangaih tu Pathian mi hriat dik tak te chu tiang hian kan Bible hian min hril zawk ani chanchin tha zona bung som pali chang som panga kan chiar chuan nang nin min hmangaih chuan ka thupek te in zawmang atini Pathian kan hmangaih na cheng mo tra hluam lamani lo mel lim sung lampo ni lo lim taka zai lama halilui ring vakpo alo ni berlo Pathian thuang taka kan oma athupek te kan som hi ama kan hmangaih na chu ni zawk ani chu Pathian thupek zom tu te chu Pathian hmangaih tu Pathian mi hriat te chu ni tlat mai ni hmangaih na reng hian tu man thupek hi zom har an tingai lova lali suwa kan hmangaih to ni pan athupek te hi ama hmangaih tu te chuan zom nuam an te em thin ani zona thon kan bunga chang thuma po hian Pathian kan hmangaih na chu hi ni athupek te kan zom hi athupek te chu akhir si lo alo ti tlat mai chu wang chuan hmangaih na hian thupek tu man zom har an tingai lova zom nuam an ti zawk thin ani chu wang chuan Christian ini wangot khan lo lungoi mai lo la mihring thupek zom tu i lo ni mai theini kanin bi chian anga ema kan lima kan lama wangte lim taka thian te nen biakina lim taka kan zaya kan phur viau wangte hian Pathian hmangaih tu kan ni tina poni ber lova Pathian hmangaih tu te chu Pathian thupek zom tu te ni tlat mai min hmangaih chuan ka thupek ten zomang ti in lali sona lo soi tlat maya Pathian thupek anga kan om tlat na kan va zom na che hi ama kan hmangaih na chu ani zawk ani chu wang chuan ngai thla tu du tak Christian nai lo nun pui thin i lo pom thin nei i lo zom thin kha Pathian thu niem nge nia mihring thu kan lo zom reng zawk chu kan in zo chian angai ta achan chu lali so lo kal trep to ama hmangaih tu athupek zom tu te ama mi hriat te ngei aron lam don ani chu wang chuan tu na tang ngei hian lalpa i thu thuin om kadu i thu nun na ni i ti ve thei donem chu tiang anga Pathian thu athupek te zom tu ni a ama hmangaih tu kan lo ni theu theina turin Isua nen voin sir lai longai thla tu zong te lalpan in zawai om puin veng theu chu ro se